Jun nisari Pathianni kumsangka zakwa chhungkua pariat ania. Clarence Arnold Elkins Senior le anupui Melinda Elkins te chu Magnolia, Ohio anina an fate pani Brandon le Clarence Junior te nen an ti hova chuna an ti tur sang te soin an rinak naka an hlim tla le chuti lai tak chuan kongpuya police siren ritwa chu ari hi an hria atira chuan hlau thona em po an nei lo amai ro chu ri chu alo hnai tiala anin kota atop ta motor tangin police le sipai an ron zuang thla thuka sipai thuam fam kim le silai nen anin chu an ron hual ta thup mai reilote a in chunga chuan deputy sheriff aron luta tuma chelo tur le on chuak lo turin thu aron pekala Clarence te chhungkua chuan angai na an shelo hle tu bermelindai chuan nga nge mo khatiwa ka in ron aw ni eng thil nge ni ta a tin deputy sheriff chu thilom ziate an zot ngal thuaya deputy chuan kapi Judith Johnson ni fanu ini em tin azota Melindai chuan o ni e tin achanga deputy sheriff chuan anu chu ain Barberton Ohio a pawngsual to thule rawng taka tha ani thu ashil tamaya Melindai chu akuna orol topin awa atrap ngal homa chuta aya thurap thlak andam chung an theihil to lo tur khopa thu deng khong an soizuya deputy sheriff chuan anu thatu chuan awanu au fanu kumruk mi Brooke-i po angai hnuah a pawngsual zui vele nin a soya thitura akalsan hnuah van nei thlak takin Brooke-i chu var triana a har chuak thei hlau maya theilovin thanom teina atlan phea police an hriat tir ta niin a soya chu sipai thami swat team te hial an ron tho chhuat chan alanilo Brooke-i chuan misual pa chu apa Clarence a Melindai pasal chu ani thu police te hnena a soya chu thu bozi chuan Clarence chu man tura an local thu deputy sheriff chuan a soi tamaya chu thuan hria chu Melindai chuan makatin oi harsa ati hle-ah a vai deuh ngal mupa deputy sheriff nena chuan engtin moi tia kan pa hian kanu le kawanu a pawngsual angamo tin an zot let ngal thuaya ma se a konfiang watin thil a thleng ta tlat lo an pa chu a che hruta ranglu tukin bolin tukvera tanga tlan chua atum tamaya ma se US sipai thamin an hual thup na kar tlan chiat chu thil theilo tluk ania ti chuan Clarence Elkins chu an manta ani Melindai le an fate pani chuan an pa sipain an bo bet rop laite sipai motora an norlu laite chu an thli renga minute reilo te chunga thilin thlak danglam dan chu mak an tin oi harsa an ti hle-ah Melindai chuan an pa chu thilom zia te han zo fia han biak ve te du hle ma se police te chuan biak chu soilo abul hnaya kal ringot po an phal lova pa ber anin nga na chu misual berangin sipai motor chunga chuan an norlut ta ani anu faza chu anin kwa an trap zoya an hun ton chu rap thlak an titlang hle amai ro chu atir phata tagin Melindai chuan an pa chu a ring tok tlat maya awanu Brooke-i chuan a hmusual mai niin a ringa chu tiang khopa poi rap thlak chu an pa chuan a khoi a ring theilo ti chuan rang takin au te na chuan atlan phei ngala au fanu Brooke-i chu han kom chiana mumal taka thil soipui atum ta amai ro chu a beise angin thil akal tatlat lo Melindai chuan au te kongka chu an kik data au pasal chuan alo honga in chunga chuan an chung te engemaw zat an lo oma an lo trap chua anu te kerenin Melindai chu aron hmu vele he ina hian I hmel kan hmu du lo thlok bo ngal ro tin avin ta tuar maya chuta chia chuan Melindai chuan a khovel chu thok le khata ain thlak danglam hlokani ti a hrethiam ta amai ro chu Melindai chuan a u pasal Brooke-i pa hnena chuan khongain minlu tir sha ro
kan pa hi a mawhphurtu ni lo ti ka chiang reilo te chung tal Brooke-i hi kommin phal sakla a hmusual ani ti ka fin fia thei nga lang tin angen chiama ma se au pasal chuan lu arem lo thu shilin kongka chu a khar tamak maya chumini atang chuan milindai le afa te chu chhungkua in an en santa milindai chuan a chung le khatten an huat zia le khotlang poin a pasal chu anu pawngsuala tual thattua an ngai dan zia te chu a hrevka a vuina in khoma po kallo maite an ril ruk man ruma amai ro chu an pa chu arin tok miaw wangin in thiam lo na em anei bik lova a fapa nen an vakal veta amun an vathlen chuan tu mai in an lo bedu lova bikin chung an lu phata tanga boruak lo in thlak danglam dan te chu a hai bik lo chu tiang chuan anu chu khohar le in kil toi tak chungin avathla liam veta ani a chung te chuan milindai chu a pasala tan na lama thil dikle diklo po a thliar sang theilo nin an ngaia thu dik chu a hria ma se apom du lo nin an ngai milindai ve thung chuan ka pasal hi mawhphurtu ningat se chuan zel chu soilo shem huna thon liam ngal ka duang tin misual a hum lo zia konfi takin a soi ve thunga ngai dan ain persan chiang khop mai pulis te chuan khoilam thu soi nge dik zok tin milindai te nu pachung chang te chu anan chui chianga an lo in ngei turu big vak lo ani ti an hmuchuak tatlat mai Clarence chu anu puile afa te laka chuan alo in luling hle-ah anin chung boruak arit thin hle nin milindai chung te chuan an soya anu Judith Johnson ngei po chuan a pasal Clarence chu then turin thu alo ron to ani ti an hmuchuak tatlat mai amai ro chu milindai ve thung chuan nu pa te chu in hau chang oma chhungkua po kan nui zareng theilova chungril taka an pa nen chuan anin hmangai thu le in thenti vel te chu an langai tuangai lo thu a soya an pa chuan a chung tele au nau te po a hoshan lova an nu pa boruak thalo lo om ve zeu thin tele anu thi na chuan in zomna pakhat man nei lo thu a soi ve tlat milindai le Clarence hi kumsom pasari liam ta khan anin neya Clarence hi steel mill factory a press operator na athoka an nu pa hi hanin haule in ngurdeu char ni te han nei ve bok ma se nu pa in mangai tak muin thenom khoveng te chuan an hmuah Clarence po pachatak fa te ngai sakmi nia an ngai thu an soideu zela veng chunga po pafel le hoi hom tual upa type chi ani mel hle criminal record po pakhat ma anei lova a fa te poin apa chu a filim ngei an ring het bur mai ole kan kal thui main like ka han pele lokila tin he channel hi ilo la subscribe lo ni chuan khonga in min subscribe sak ve ala notification ka ion page chuan video thar lo chua piangin ifarzia thei mai theiani Brooke-i soidanin misual chu zanlai dar ni atanga dar nga bor vela che ani mela poi khoi tu apu Clarence chu zandar ni le chan ve vela bara tanga achuak lai mu ania an khuwa magnolia tanga Judith omna Barberton chu mel som thum vela hla ani milindai chuan an palo holai chu chiang taka hriat thu soin darkar chan ve vel an mutmuna an ti ti le te ni in asoya an pa muthil hnuah po alamenga zingdar thum le chan ve vel thleng chu a harni in ain soya chuta tanga hante chuan mel som thum vela hle-ah kala mi pani pawngsuala pakhat wathat tur chuan huna om lo thu a soya ma se police te chuan milindai chu a ham hai veka thila hre sual mai nia an ngaia then khat chuan a thup puya an ngai thung khovelin Clarence chu misual ber muin hmuma se milindai chuan a pasal chu a ring toka court ma ain lan huna a filip ngei ani ti fin fia ngei adua amai ro chu evidence la khom nan hun anga tolo anu thana kalin mawhphurtu chu azon chuang ngei tur thu avasoya eng anga hau tak po ni se misual chu shem lovin ka chua hau lowang tin anu tharau nena chuan thu avatiam ta ti chuan police lamin ma an lak pui du silova
milindai chuan investigator na chu a thok chan ta a masaberatan anu te in bor vela om criminal record nei a lian emo a te emo man lo tok to phot chu a chin chia ngawa Ohio offender search atangin anu nena in nim nai tura angai te a zong chuak vek boka an case chu amal te in a zir chianga poi engang nge an khoi zela an tang mek nge khoya nge anom ti zong a chuya chu tiang chuan zan engemaw zat tlai warin nu chui na chu a thok chho chan ta zan khat chu a hriat chian em mi pani ming a lo lang hlol mai milindai hi Hicks babies an ti mai kumsang zakwa somnga pakhat le somruk pali in kara Dr. Thomas Hickson naute ashal thinte zinga mi ania Hicks babies chungchangi chu Geronimo investigator de chuan kan hre chiang viau to me ala shelotan description a hian a link da ania kan lo en mai donia kum engemaw zat chung chu Hicks babies chungchang hi mi pui hriata puan zar anilowa minol puin an shewak lem lo amai ro chu kumsang zakwa somkua paruk le kwa sari chovel tangin tu thar lok hom tu ten an tui pui chho chana mi pui na lo mel shet chanta Hicks babies zinga mitam takin an ni na te thupan du lain melinda ero hi chuan ani na le Judith Johnson in phah anga alak chungchang chu athup velem lova kumsang ka zakwa somkua pariat me thlatop lam khan TV show pakhata annu phah chu Hicks babies chungchang pawngsuakin anin landun nge ani chuan nu thatak a phah dik tak ang chia en thin ama mangai em tu kianga Australian thei chu van nei ain ti thu sein anun man mek chu nuama ti thu ha hi pin a soya ma se chu tiang ngai dan pu velo chu mitam tak an om tlat an chen na chhungkua ten azir lova thren khatte chu musit na le endong na tin re noi Australian an nia bung rawng maya shalan ni chu an lungoi theilo chung lungoi lo lang sar zol te zinga mi pani chu milindai chuan alisa chuan a chin chia takwau maya an thinri min shik thlak nan anu chu thatin awanu chu an pawngsual nia angaya chu angai dan chu anem nge na azon chua alo tulta Hicks baby zinga mi te chu mawhphurtu an lo ni ngat chuan ama ngei po chu misual te chuan an ron bitum le Pathianni tin hriain a hlau thawng ruta hle-ah thin thi poin amu thei tameu lo chutia malak na tur anei cholai tak chuan milindai chuan an ukil hnen atangin phone call poimo tak adonga to thana hmuna chuan thu nei tu ten samzai an char thu ron soin uluk tak an zir chian hnuah an pa samemo anu samemo Brooke-i samemo nen chuan ain min lo thu aron shil tamaya milindai chuan a pasala filim zia fin fiana ngain alom man hle-ah ma se thu nei tu te chuan chu samzai nei tu chu anu te in leng tu po an ni thei thu an lo soi tlat maya beise angin thil akal hlei theilo amai ro chu samzai nei tu chu milindai chuan azon chua thei hlau chuan mason na azuanin azuang don ti ashia a chang tunu chu a che chuak chanta arin heli zinga mi te chu arukin an che zia azir chara an ni tin hun mandan te a chuya a en thlata kiau mai bara an chona arukin azuya an beer te an zial bungte arukin a khoma badruma felfai takin awa akcha chu tiang chuan sample engemaw zat ala khom ta char maya chu ti khopa detective na an thorim chhota ka chuan a fa te ngai a tha thei ta meu lo ama chawa che ania thu nei tu ten an thlop der mai silova misual chuan chuiani ti ain hriat vai chuan ani tiang mai chu ada tha hre don der silova a thi pha mai te an hlau hle amai ro chu milindai chuan hlau anei lo a pasala filim nge ni ti finfia anu chungaro rel na dik highland bak chu aril ruwa aom theilova ana thona konga lo om chu tu po ni se a hlau chete ei lo Clarence po zel chunga chuan aril ru atot up toa trail nei hun la chu a hnai tel mai si anu che dan te chu a hriat pui ve veka alom rualin an sahim na
Afate nena an him tlana tur angai to pui ve boxia malak na han cholti ringot don se tu dang main chet chua an tum silo alu hai thak khopang le ti chuan kumsang kha zakwa somkua pakua mei thla tangin Clarence Elkins chung thu chu anan ngai tua chanta defense attorney chuan mei chenau pang to swal tok hlim ril rufim po lapu man meulo Brooke-i thu le hle-ah atang ringot atutluk na siama police te chu apua crime scene a Clarence hnuah pakhat ma hmu ani lo thu te tual thana thlen zana om na te po shet pui tu thatak anu pui om laia an oisak du tlat lo te chu thil dik lo ani thu soin Clarence chu chan chuang ngei atuma thane mangai boka beise na po asang chho viau amai ro chu trial nei ni nung bera chu beise na mei cher de ve che chu kutzung chal pakhatin aron timit zota prosecutor in Melindai Vanu kumrukmi Brooke Sutton chu stena a ko chowa api pawngsual a that tu le ama nghaisa pawngsual tu chu courtroom chunga chuan aom le om lo an zota Brooke-i chuan aom thuin a changa prosecutor chuan chu pa chu kok turin an tia Brooke-i chuan apa Clarence Elkins chu a kok ta chat maya a chiang ta ti chuan Juni som kumsang khat zakwa somkua pakua Clarence Elkins chu tual tha thu boya te pawngsual thu boya te tual tha tum thu boya te le mi ina lu ruk thu boya te chuan thiam lo chantir niin dam chung lungin tang tura achung thu rel anita ani Judge Bet Whitmorein jury te thutluk na apuan zo rwal chuan Clarence chu a thu noka a hma do kan chu a boa a trap ta zoi maya Melindai point jury te thutluk na chu hriat thiam harsa ati hle-ah judge in a puan chua rwal chuan a khomu a vai veka a bing ngal mupa a thidone mote a in ti hial ani police ten an pa chu an kai thowa Melindai chuan a hmangai thu a hrila an pa po chuan a hmangai thuin a lo chang let ve boka Melindai chuan ka thok top thleng poin ka beyang misual hi shremlovin a chuak lowang ti ka tiam non le che tin an pa chu a thlir liam ta ani pa berin tual tha le pawngsual case awanga zelbangan zu ta ka chuan Melindai le afa te chu van tlang ma po anin kil toi pha ta hle-ah an fa te chu rei tak chung school po an kalngam lova ina an nu faza te chuan an tom tloka an khovel chu a thim hian a thim mup ani ber amai ro chu chutia in dom kuna an be tlok chuan mason na aum theidon lo ni ti Melindai chuan a hria a che chualo chuan dam chungin an betlen dona tu main a pasal filim na chu an fin fia sak don lo ti hriain ma an la chole chanta tunchum chu idea thar anei ta anu lam hnai a thian tha tele a mel hriat nai zong te chu zon chua amal malakom atum ta anu boral zana thil thleng misual zon chuan a konga tangkai thei tur enga matal hriat an nei mel takin tin an bekwal ta ti chuan mi ngama zat a biak hnuah mason na ro pui tak anei thei ta anu thian nu pakhatin anu lan na in nei in khom video a kol thu le thil mu tir chak deuh anei thu aron hrila ti chuan chunu churon kalin video chu anan endun ta in nei in khom zo party na Melindai nu chu papakhat nen an lam dun lai hi chiang takin alo langa Melindai chuan video chu a posa chu pa chu an en chianga a hriat ngai mi ani hau lo anu thian nu chuan chu pa chu Bill Jones ani thu le anu te venga omani thu a soya chu mai chu alani lo Jones chuan Judith chu a star thin hle-ah vai tam tak chuadun puya te alo som to thina ma se Judith chuan anu rual velani thu shilin anar fi thachak zel ni in a soita thil om zia tur omang chu aman thiam theita len lai rual lo wanga hnol na an ka chuan thi na athen tamayem niang ti chu Melindai chuan a chui chua alo tul ta ti chuan police pun boilovin ama bok chuan investigation chu an kalpui chole ta tin case an close to wangin
thil chiang kwang taka bak thu nei tu te chu an che chuak thei to lo shim boka milindai chu Hollywood movie a chang tu pang main case chu amain an nuai chole ta Johnson in chu a zong chuaka an chenom velami te chu thu an zot fia du pakhat hian thil poimo deuh alo khiu riu ta hlau mai Johnson chu snooker le pool khelna khiu bungkengin awak kwal du thinin asoya thil ain ka puk cho chho ta viau mai anu taksa misual chet na hnu ma an hmu le acoustic rawng am chu ain mil viau maya Johnson chuan atiang bung mang chuan anu chu avalum tina ani theyangem thil zong a oi hun lai ania milindai chuan thil ni theya piang chu mai nei lovin an bo zui zela Siam shaking ama chandona wangin ama mai chet lak chu fu donin a shetalova private investigator Martin Yan arwaita Bill Jones chu tual thatu aninge yati fin fia tur chuan a DNA sample an nei a chula chu tak chu a boi thak lai alo ni ta milindai chuan arin hleli zinga mi engamazat te sample chu alo la khom to nge ya ma se Jones ero hi chu midang ain abuluk deuh zok alana wangin asul nuhan chui chu thil chakom lo tak ania chu wang chuan private investigator chuan thil hupur om tak ma se himzok nia angai angin rem an ruata Bill Jones chu mai chana biaka a DNA sample lak arem ti lo zo top mai thain asia alo rem ti hlau ani chuan a thanga alo phal lo ani ngat phei chuan ari hlelom telanga chui chian le zualangai tina ani mai dona rem rot na thatak niin milindai po chuan angaya Bill Jones in lampan chuan an thok chuak ta be se lo tak mai in a sample lak chu alo phal na samaya ti chuan an lak saka laboratory lama endik turin an thon ta ngala kar khat chungvel chu milindai chuan chopo ai hlei theilova a hel hol ani ber ti chuan kar khat hnuah DNA test result chu alo chuaka crime scene a samzai an hmule Bill Jones a DNA sample an lak chu alo in mil hau lo mai an be se na nei chun chu a tham ra le ta chutia an mathlir nei chun engma lo mai lo ni ta ka chuan milindai chuan du thlan tur dang nein ain shetalo mita mutuam chun awanu Brooke-i chu mai chana hmuwa thu zo fia thain a sheta amai ro chu akumakum anin hmuto lova poi khoina thlen ni atangin achungte zongin an en san to anina vakal ringot po chu thil hupur om tak ani ti chuan kumthum chungot abiak to lo a u April te in lampan chuan private investigator nen chuan anin khal chuak ta anin kailo na an cholai te chuan milindai chu a khur loka kongka chu an kik ta a u April chuan alo honga milindai mel a hmu vele a hoison ngala ma se aron hoilet lea engma soilovin anau chu aron kwa ta milindai po chuan nget takin alo kwa vea an trap dun ta zoi maya Brooke-i po chu in chunga chuan a oma anu te che zia zong chu alo thli renga atira chuan hnunglama atol shuta asamaziala alai hle ni ti hairual anilo chuta le thok le khata anu te milindai lampan chuan atlan phei thuta akwa atrap ve ta zoi maya an pathum chuan anin kwa dan rual lovin an mitui aluanga chongka soi chuak mi alovin chhungkua in ngaihnawm tonna alo thleng ta ti chuan zoi muangin an lo in po chhole ta Brooke-i po anu te milindai te ina chuan ngaihngam takin ariak le ta zeu boka boruak anuam chho ta viau mai milindai chuan Brooke-i chu anor du mi alova a hriat du te chu zot tur chuan arin ngama omphot atul ti hriain aman mo du lo ti chuan do thei taka anga hnu kar ni hnuah ni khat chu in chunga Brooke-i ein fiam lain banga anu te nu pathalak in tar chuan amit alatatlat maya thalak chu an en wanga thil poimo heavy utchuak a hmuchuak ta
thalaka chuan apa clearance summit chu alo pol deuh phat maya ama pawngsuala api thattu chu amit mu a uk niin a soi tamaya misual pa chu apa clearance nen chuan in ang hle ma se amit mu pol dana tang chuan anilo ti chiang takin a soi chuak tarup mai chu thu milinda in an sia chu nara hlit phoi ang huain a tho alo vengta ti chuan Brooke-i chuan misual pa chu Clarence Elkins a anilo thu testimony ziakin thu nei tu te hena an thelu ta milindai chuan an thu thar nei lomom tak chu an pa po chu avashiat tir ve vata ani po alo lom hle-ah thu nei tu ten thilan an fia zunga zelatang chuan chua thei mai anin ringa an phur to hle ti chuan October ni som pani kumsang ni pania milindai chuan trial hon that le deal na a thelu ta ma se tharuk hnuah judge ne na tang chuan phone call adonga trial chu an hon non lo tur thu aron shil le tatlat mai a chan po engdang wang nilovin Brooke-i testimony chu ti luina emo inngai dam na thilemo ani theya wangin rin tlak tok lo wangai ani amai ro chu melindai chu a beidong du chuang hau lova thu nei tu ten la phal ri chi alo ma se engtik ni emo chuan an pa case chu an hon le nge a be sei tlata tha thla lovin na chu a tho chun zom ta chara ti chuan kumsang ni pathuma ti dan thar a shele ta Ohio a hian Ohio Innocence Project alo om reng maya chu pol chuan rorel na diklo tuar tu te tan ma an lak pui thina milindai chuan chu pol chungchang chu a hriat vele an director attorney magotsi chu awa beve taroi maya ani hne na tang chuan thulomom tak adong ta hlau mai magotsi chuan kumsang khat zakwa somkwa pariat anu thi lai vela an la nei lo DNA and digna technology chuak thar om to thu alo shila chu khol tar mang chuan ama an mu chwa theilo te po olsam taka an fin fia thei to thu alo shila ti chuan pawngsual tok pani Judith le Brooke-i taksa mishing sul nu an mu chu khol tar mang chuan an en dikta milindai le afa te tan chuan test result nga chung chu are le tangat ngat le test nei man hi Ohio Innocence Project chuan 50% discount in an deal puya an hlotling nge ani ti chuan kar khat hnuah result alo chuaka Judith le Brooke-i taksa an thil hmu chua chu mipa pakhat atanga chuak ani ti an fin fia theita tin chu DNA chu Clarence DNA nen chuan a in mil lo ani ti an hmu chuak tabok ti chuan milindai le anukil te chuan an thil hmu chua chu judge ne na arang theyang berashiat tir ngalin Clarence thu boy or lai zong hli thlak dil na lekha an thelu ta an lekha thelu chu thlariat hnuah a chan na alo thlenga beiseina a san to telul nen judge chuan case chu an hon that lo tur thu bok aron soile tatlat mai chu ta zet chuan milindai chu avoi khatnan beidon naril ru apu veta ti thei zong ti to a inngaia ma se a chan na chu heti hi alanizel mai si engtika ma apasal thiam thu chu afin fia theidon talova a inngaia a hnual ve taroi mai an thulung chiat thak tak chu an pa po an hril ve nge angai sia ani po chuan a hrathiam lo hle-ah phone chuan soitur ber po an hrilova tra na hunatan an hmangral ani ber tam tak chuan khua nu rem ruat ani atin kan top san to nge yang le amai ro chu milindai chuan an pa ma le anu thlan chunga aloin tiam to na chu a hre chuaka beidon san chi niin a hrele talo hele chen hi kan thleng to a top rat thleng lo loin kan beyang chule tin ain sang mar thale ta ama a tho ai rimin tu chui na chu an thok thale ta internet kal tlangin an case ne na in lai chi na nei chi sang te chu a en kuala chanchin buhlui le a nu chui na ta na tangkai thei tur ni a hria ta piang chu a la khoma a pasal chan chu na chu rim takin a thok le ta ti chuan ni khat chu chanchin bu article pakhata
nau pang pawngsual case chungchang hi a hmufu ta hlau maya poi khoitu armen a hming chu a chin chia taran mai chu pa chu an chui chianga anu te thenom chiami alo nireng maya Brooke-in puina dila avapan te in nei tu pa kha alo nireng mai armen a hi zela alut zing hle-ah chu wang chuan milindai po hian ama hi alo she hau lo maya annu chu mei thai mania om tura alo ngai charani ti chuan milindai chuan armen a DNA nei theidan chu an ngai tua le chara ma se har satna lian tak alo om ta anril hel pa chu zel bang azut lai mek alo ni milindai chuan chung har satna mai chu ama alo ton to lakha chuan nep ati hle-ah armen a biak po theidan kong angai tua ta ti chuan idea skill heavy talk angai tua chuaka armen a chu pen friend angin le kha a thon ta chen khat chu kan lungte po aleng viau mai thei pen friend ole ti chuan milindai chuan nu thloi anga in soin armen a chu engti kong zong emot taka angai na thute avashil thina arin ngam theinan poisa te a thona a lekha a chuan a hmuya a fo na lipstick te ati kai boka arem chan vele a lekha lo thon let ve turin angena aron thon let ve hlau chuan a hmuya a fo na thla a emo stamp a bel na chila emo khoya emo tak chuan a DNA aron kai ngei don ti a hria chu wang chuan lekha chu ron thon let ve ngei turin a cha zing hle amai ro chu armen a chu alo ladies man vaklo ni ngei turani milinda in voisom ni chuang lekha a thon hnuah po voi khat ma aron chang let du tlat lo milinda in armen a DNA anei theidan kong nia a hriat chu alo tlol le ta abak ma han lak vak ngai na a hretalo amai ro chu mak tak main armen a chu atan na zela tangin Clarence atan na hmuna an son ta hlau maya Ohio a zel som thum chuang zinga Clarence om na berkhera an ron da chu chunglam na tho te po anima na milindai chuan armen a chungchang chu an pa a hriat tir ngal vata a DNA nei theidan lo ngai tua turin a cha amai ro chu an rin hlel pa chu asul hnu a bon em awangin phim khur turin a chau luk hle-ah a sahim nan chuan ti hre engma anei don lo ti a chiang ani chuta armen a chu mak tak main Clarence om na pot chunga kher an la ron da zuya thil chu ain nerem chho ta chai mai ti chuan Clarence chuan phim khur takin armen a chu a vea a chezia zong uluk takin ain thla ani na te a hriat chhualo na turin a kompha ka aom du mi alova upa senior tam tak ain a che phim khur zok mai theiani in lama milindai chu chanchin ngai changin alo om renga an pala chu are hian are vung mai si chu ta le kar khat hnuah an phone chu aron ritarang rang maya Clarence chuan armen a DNA sample anei to thu aron hriat tir ta armen a zial bung chu uluk takin alo chang renga a kalbo vele phim khur takin ala a bible kara ada thata ti chuan security check apal tlang theinan zial bung chu a bible mang chuan anor phek veka karni hnuah DNA sample endik turin au kil hnena a thon chuak ta ani ti chuan kumsang ni panga October ni som pasaria milindai chuan phone call adong ta an ukil Elizabeth Kelly chuan in ringem DNA chu alo in mil ngeye tin almena zial bunga DNA sample an lak le anu le Brooke-i taksa DNA sample te chu a in mil thu aron shil ta ama in case ti nun le dil na tum ni ngot nol sak an lo ni to tun chum chu a mawhphurtu dik tak fin fiana an nei to wangin melindai le au kil te chu an konfi to hle-ah amai ro chu be seilo tak main thu nei tu te chuan an lo larem ti chuang tlat lo chu ta chia chuan Ohio Innocence Project an director attorney Gotsi chuan athil ti theizia alan tir veta Ohio State Attorney General
Jim Petro nena an case chung chang chu an thlen ta Attorney General chuan case chu uluk takin alo zir chianga sual na nei lo an lo tan ti renga ni ti a hmuchuak ta amai ro chu judge te chuan thutluk na diklo an siam ani ti chu anin pom mai du big silova Attorney General chuan ti dan thadeu angai tua chuak ta July ni som panga kumsang ni panga DNA fin fiana chu tutar lakhom tu te nena an pechuaka anin mi pui hriat thei turin an puang zar ta ti chuan chu an malak na fing tak mai chuan omzia anei tangeya December ni som panga kumsang ni panga khan Clarence Elkins chu kumsari zet atan hnuah athu boy or zong te chu hli saknin an chua zelen ta ani Almena chu August ni som ni kumsang ni pariat khan Judith Johnson ni pawngsual le tha thu buaya le Brooke Sutton ngaisak le pawngsual thu buai or laya te chuan mawhphurtu ngei thuin puangin death penalty apum pelnan guilty plea adin chua puya dam chung lungin tang tura achung thu rel anita ani ti chuan hei hi thil thlen dan dik tak chu ani e June ni sari Pathianni kumsang khat zakwa somkua pariat khan Brooke-i chu trumdanga ti fo thin danin api Judith kianga chuan ariaka zanri ei khama tangin TV anen duna an hlim hle zandar somvela muturin Brooke-i chuan pindan lama pana api chu thu thleng seya amu mai thina chumi zana po chuan amu hle-ah ti chuan zandar ni borvela thenumpa almena chu aron lututa mei chenau pangkumruk mi Brooke-i chu pawngsual atuma ma se api chuan alo hmuah almena chu dan tumin theitop achua amai ro chu pitar tan chuan pawalai thanana na chu hne ngaina aom lo almena chuan arem chang lai laya avopop popa autopsy result atanga alandanin aringru atliaka atnaru atliak boka amit mu akea akhaberu asop ne hle bok ti chuan ni khua a hriat tolo hnuah almena chuan a pawngsual zuita ani pindanamu Brooke-i chuan an thawm chu a hria kawngkhar atangin avabi dek deka a thilwa hmu chu a rap lutuka ti ngaina po a hrelo a khuma a zuang kaya lukhamin ain lukhup taringot maya ti chuan almena chuan Judith chu a pawngsual hnuah pindana chuan lutin Brooke-i chu a pawngsual zui le ta azo hnuah voing mazat anneka a shoka arek boka ti chuan ni khoshelova aom hnuah a chua san zuita ani Brooke-i chu vanei thlak takin zingdaruk borvela aron har chuak le hlau maya an thenom teina chanpuina dilin avatlan chuak ta ngala chanpui avadil na mun chu api thata an pahnia pawngsual tupa almena te in tak mai chu alola ni zuya kongka kik thoman hriat vele in chung lama an nu pa chu anin hnial na sa hle-a dot soi dan tur zong anin hrilfia hnuah kongka chu an hon saka Brooke-i chu minute somli panga chung te meu an kota chuan thi hnuangin a thu ti na ani chu Brooke-i thu le hla wanga tang Clarence chuan demna pakhat ma anei lo thu a soya almena nen chuan inanalai an nga ema wangin alo haipal chu a om ve renga ngain an nu pa chuan Brooke-i chu an ngaidam hmia ama po in ngaidama in thiam lo na engma nei lo turin an fui reng boka he chan chuan na thok tu nuro pui milindai chuan chechama lo in tiam to na an ti hlotling thei chu lomama ti thu a soya a pasal zel run thimata a chan chua mai pialama anu chungaro rel na dik alang chuak ta chu alom na ti zual tu ani thu a soi